Tôi bảo chuan tua thả ra tên ông ta khi cần đủ là ba tua thả đủ lâu tu rong rong ta phân mình tội ông xe cần cái oh chuan tin pakhat le lok hai mi marina thina hian midang in ro ve ang deuh khan rin na te kha an soi hlawm a hani sual ta se mari dai ding lam chau ke ne do ni ki hani de ta tu bảo chuan ama chau he thả tăng tí cần ring thei lo ni ole chibai ule hei tuna kan omna hi tan ril veng ania tan ril veng pui kan mu mek khu motora bungrua thiar lu mek ania kan riat thewangin nula marina I rong taka thatu pupe ka te in luana tual zol ania tuna khuan mitlom ngai ten an in chung bungrua te ron thiar chuakin voin ni la la hian an in chung bungrua ten tan ril veng chuasan tura ti ania ani zan lama te po pupe kan pui te pon helai hmuna hian an om to lowin an lo chuasan to a chuan voin ni hian video hmasa kan hmuang khan an bungrua te tlung taka han chuasan tir kha ngai ngam lowin marina I hmangai tu tak tak ten an bungru then khat tal ti chiat tumin an be ni ti kan ria khalai po khan tam tak chuan kan dem mai theya ama ro chu mani chan hanin da taila nun na meu chan mai baka rap thlak theyang bera hanin ngai saka hanin tha na thil ani ti kha kan han ria khalai po khan mani chan hanin da taila tlung taka chuak mai turte him takan chuak tur an bungruan chuak turte pokha an du lo ani khanga te pokhan ril ru kan han chui don puyanga mani chan han da taila ka soyang khan awm viau tho tina chin te po mani a le lam hian an khoi thak ka ti khop maya an boruak hi ha thak ani amaro chu aden denin min teng to si tiang vel khan dia wone po hian lai ka thang kal le kan mong hian nula marina I mangai tu te zinga laina tu te zinga roi tu pikhorin pui aloma nizan lama te potan sila hian riak mi mai khatiang khan nia ama hi kan han ko manga voina bungro thu thiar chu ma vel ania ama ne na tang te po hian engemani bengwar thlak tak tak te po ngai thlatur ngai la maro chu inkom na hun kan nei rei thei lowa mic kalo thei ngila ka mic mi mic kan ho ain support lo nge chiang kuang lo khop me heta po hian beng ching te lo tam deuh ani pon min hrethiam ula engpo ni se ani hian a hre chianga thil thlen dan te engkim mi puite ta na bengwar thlak tak tak aron soi tur ngai la amaro chu hun rei takan kom man lo ti kha kan han soi ma sa ani bula tanga top thleng khan milo sak turin kan han ngen chewa kan soi tong khan voin tlai darli le tle ma khan pupe ka chung kwa pupe ka te chung kwa bungrua hian tan ril veng an chua san ti kha kan han soi non le ani chu nak tu ka marina I mangai tu le laina tu te zong ina kongzo huai hot ani dona tan rila tang hian motorin ron chhawanga dar som vela chuan vai khona te hun an nenga chuan chan mari atang ro chuan ke in kaltura nia millennium aten dinganga chimi zo chuan vana pa hola ato kharna siam turani ela hian marina I mangai tu zong te lo tel vek turin min som ani ti kha kan han soi thar le ani chu engpo ni se ela hian pikhorin puin rim takin alo thoka kan han kom don ani chibai ule voini hi January ni som hi pariat sang ni som hi paruk ni lai ni nia etuna kan omna hi tan ril veng buk khan nia kan riat theuin marina I rok taka tha ania athatu pupe ka riat chu ania voinia pupe ka chau hian ni em ti te po kan police te pon an chui chhozel turanga ila kan te po kan ril lo ka bula hian pikhorin pui oma ani hne na tang hian ani hi enge ani kha ini na khati nei la mina rile la em ani chu aro puya ani te khop man zan lama tang ni ho ta ni riak ka holo
อันนี้เลยตัวจริงแล้วมาเตะบวยนะอังเรงนู้นตัวกันมัวข้างฟิลเซนต์ได้คำยังสุดเลยเนี่ยตัวกันสิราคานี่นักตัวกันกงสอกันตัวมันนี่ซึ่งตัวละตอนจนกันทุกคนไล่ตะคานบุงร้อนหล่นละโดนอันตรายตาดีที่สู้กันเสียมาเสียกันดาวที่เขาฆ่าหรืออาคารหลงเสฟ้าอย่างตัวหลงบุญคอมเยอะตัวกันทั้งกลางส่วนบวยนะค่ะกันทำเลยอะนี่จานาสกูที่ค่ะไอ้รถเฉลี่ยตัวเส้นพวกกันให้ดูเลยกับพ่อตาส่วนตัวกันเสียละบุงรัวค่ะ justice for barida ti han lak kan ten ti ni to kan ten ti lawa ti tuan hunan kal le de ka tuan local council soi tu te kan police te YMA ten kan justice for marina bukha admin te ha ni ko ta ti tuan kan bakala ni ho kan han se ho ba to kan ni ke re khop ma ya ke ni justice for marina ti khan demand te kan ni chu kan demand chu atira chuan marina I abowa an song hu a thana kan ja mase marina I khan no te pai ni ti kha kan se re si a tin arwa khan a so khai to ko ti kha se bok si a khoi ange no te kan ti ta ji chuan no te hi a om ni ni se ula ti chuan bung ro hi thatakin lang kan tia ma se khalaya khan anu pum chunga om aron tia pakhat ni ko khrisang anu pum chunga om ani ti fian na doctor certificate kha min mu ra u ti chuan bung ren lang kan ti le ta ma se min mu thei lewa ti chuan local council le police te wai veteran khan kan han sei khom le a chung le kha te po chu kan police lam te po in kan doctor le kha te kan hu na chuan kan ti ram chu ti a chu kan kan thut ya ma chuan kan tol deuh set te po yang chu chuan khatia kan han ti ta ka khan bung ro la kun chang bu ka kan han om le a hei in nei tu pa hi pu buana kelri nei tu pa khenya ani hian ka in chunga tol that tu to bung wa kom hi ka rem ti lo adia adik cha bo kamo chuan ron pai chua ron the chua kha an ron tum de tho si a chuan an ni in nei tu te lam nei in rem khan a hei da chwa min khai sak u ka ina hian to that tu bung wa hi a om hi garem ti lo a ti de ta sia cha ka dan soi howa kan lung oi lo na te kan ki ban ang te kan han soya te chuan tu na hian local council le YMA te kan police te en an bung wa hi an la chhuak do na chuan hei kan nau te ti mi yang langwal ho te po kan ombo ti re a local le to lo tu la chuan kan nga ya he a ven tu te po kan in da ri buai da kha kan du em chuan lo ani tak ti chuan tu nan bu wa la tu chuan motor hi an cha me din kan se a ti chuan justice for marina khan bunni a hian bu wa hi an la ni chuan tansil ram re hi akan tu re awain an bu la an thegam khove ni mo an leida te pon umai kon tansil area sin sima han an da tu re ni lo slipper pakhat pon da tu lo ti kha kan demand ve a ni an ti a ti chuan tu da hian motor chu an hak me ka aron kal chuan an bu wa chu an la chau da ti na nya hei ku sia da ning ni chu ni za na chu po da thun ve khleng kan khenga a buaina han ti a kan nau ti ho po abo bu la an kal don san ve ve thon ngai ni chu mo khami le khan kan meng re khoba si nga chu kan an thu kho le chu ti hi na cho po hi kan le le ba kan police kan le le ba chu wang chuan en rim na theng ang kha tu na ri chuan kan pom ani ta bu chu he bengwal thak le mai ani le nak tu ni som ni pakua ni nga ni kong zo ki han tu mania khang han da ring sang he tanin tum ti kan so te khoi lai king le zo tum ti kan ya so te nak tu ka kan kong zo tur hi ya ma sa yin se ka du chu tual thana rap thak tin kan nam tan po mo thona nya chu wa chuan tual thana tin ta hi kan du lo wa tual tha du lo tu zong te pon min to yom se kan ti mo tual tha du lo tu zong kan ram he ti thak moya tual thana tin hi a thlen to lo nan tual thana du lo tu ten min zong ve nei turin kan som ma saru a kan tum dan chuan he ta tang hian da som le chen le chhuak ta ila vai va ko na khan tu
tu soi de te slogan awral de te kan le nga chuan chan maria kan ti le anga ta chuan hei min on zoi tur ve zel te pon zel anga tu te po khan min on zoi the ni chumo chuan chan mari zo chuan millennium kan ti ra millennium kan han kal zo chuan bana pa hola a kha na le hun to hun na ani na tu chuan tu soi de te slogan awral de te kan le tin i le kha he lu tu te sia kan le chung te po tu kan king kan ha anh ấy chọn phim pakhat le lok hay mi marina thì na hian midang in ro ve ang deuh khan rin na te kha an soi hlawma hay là ten anh ang mang ti phanin rin ve deuh tin na mi an zot nun le lo a mi khi le a that tua pu han en hian chuan ama chu khan a that ang ti hi kan ring thei lo ni chu chu wang chuan kan police te da po thel ta in nam nei zong song hi man cha sa ko rin kan di la ni a chan chu machine na khan han chui ya marina I khan da lian de te thol ta kan ya upe ka te chu ku upa ton ya te ra ban ya ji ni te pon lo ni liang lo akal po thu ta takal thei chu de khat yang mi khan marina le han in swal ta se marina ding lam chau te ne do ni ti ko han ni ta ta chu wa chuan ama chau ha thatang ti kan ring thei lo ni chu wa chuan ta hian in nam hloi ve dang ti an umang ti kan ring ta ta chu wa chuan kun hnuwa hetia in thil ten in hi kan ma thin lo nan a zung le lam hian eme nam hloi zong song ti chu min chi cha sak to in police he na hian demand kan ni tak to a to na ku ba hian SBI te po te po kan nei mo chu wa chuan he tual tha na hi arab tha ka atin uma mo chu wa chuan tu hu ze la po action to lo na hian zora me tu zong song te po hian kan ko zo he thei choi min on zong sila full support min lo pe se hi kan dan ani a chu ya hian kan so du bok ani anh ấy le zona pakhat le lok isia nge selo pupe ka hi ama tla nge khala kha atlapal nge intia ka tha nge ti ka min chang sa khalai kha chu meeting kan hu ve lawa chunga tangin atla a dam lo in dam pan puya dam lo ko ate po la tong theya ma se dam lo in thin hu a khan athita ya ai so fu de te pon ni ke kha ba kha tu ge ni chuan khalai pu pe ka thin na postmort te be no a thin na certificate mo ka en ve ni anh ấy le when hian wai me foi tu te le me chi ki foi tu te pon ron to ro chewem trôi lo ti to tok me wai me chu lo kal dan chu bung ro min lak sak to min lak sak ni phal sak to ni local council chu ti bok chu ni chu bang chuan boin ya hian chuan justice or marina ti hian ma kan ba tok ni ben ga kha mai ina mani han soi le du ngai mo zia te ni chen ha soi sak le la kan police hian thato ka tu na hian upe ka ko anya aron thui chwa ka ma se upe ka hi khotlang le te ma ni pon nge kan ring hlel vek ani phut me ni kan ring hlela ti chuan anon thui chwa ka upe ka ni ti khan kan phum ya lo kha chu chiang sa kan ngai a me ro chu khalai khan midang kha rin hel kan nei sia chu lai ta ka chuan helai a hian kan police te po hi chakzo kan thinan he marina le ano te hian an dik da chan bo hi an ma chuan he po hi akalang atu le kan kal zelang ma chu to na kan thil tum chuan ni ato phengin dik da chan bo ma chu kan ti to lak lo kan kal zel don mo anh ấy le hey wai me te khotlang in thier chuk turin an tia nang ma ni lamin in thier chuk lo turin ti ina mi ni za khan enge in thier chuk lo turin ti na chan kham ha thier chuk lo tur kan ti na chan kham mo le la ma chuan ni za anga kha chuan borak ala sar ho lu tuka khami khan in thia chuang ina lo ta ji ero kha chuan tu ka sei tong khan an leina an chung ta khan local ten khat me khata khan kan thalai te khan so ta phut me ni chu wang chuan la chuak re lo se kan ti chuan ta chuan he no te adu pum chunga in ti hi ni a na mi sil ola bung ro chu in la chuak kan tia an ti thei lo
chuan police pakhat a hming pawh ka hrelo khan nu pum chunga awm an ti ani chuan nu pum chunga awm chu doctor ten certificate an pe ngei dawna chu min hmur u kan ti le a chu an nei thei ri lo wangin nakina doctor te pawh chu hei ta sit pawh la thei lut lova khami a hmuna chuan kan enti rang cheu an tia chu wang chuan tuna hian local council le oi etele remti nei la kan dum tia so tuna motor lo thleng cha bu wa chu ke ni lam chuan kan khoi don lo hei kan nau te pawh tuna hian hei khapan ngai le mai theya chu kan tin hun chu ni he lo mo me bikorin pui hei I bungron on la chho don to a vlog kan du boxia inkom lenga cha kom wiau na ti kha kan ti thei chi ni sela inkom na hun thata piren pu min siam janga chu ka lom le pe le ke po ka lom khati khani a bikorin pui kan an koma ani hi ran choi tong khan marina I mangai tu te zinga asul chu tu ania tu na hian WhatsApp group ten siama om du te inom phei chuan ani grupa te puhan ron chur chur ula tin kan hriat tho angin hei case kal lai ania police in an chui chho zel dona enge an chui chu adon ti phei chu kan hrelowa ka tiang kha kan din mun ania le lamin an lo boral ve to bok nen ngai tuana thui khop mai hala hian voine kan borok ton po hi hetiang hi ni a kan soi tong khan naktuk lama te kong an han zong a tiang khan a thei tein lo toy o mula tin marina I mangai tu zong te po kim tur angai la ing tin nge an che don traffic an ti jam no nem ti the chu kan hrelowa mi kal tur za te po kan hrelowa tiang chu ni helai tan hril veng atang hian kan soi tong khan tlai dar li le thlema an bung ruwa ten tan hril veng an chhuah sana har sanna lian em lutuk chu a thleng lo na nga marina I mangai tu then ka ten an bung ro then ka te hal an dua ril rudam nan ti in kan hmu ani eng po ni se mihring kan nia kan ngai dan te kan ril ru te nang lowa ela hian kan han thlir lema kan komena tiang khan tunge tran zoga tran lo tur te po riat thiam har khop mai an din mun ton a hin han da taila pupe kan pui fanau te po an khoi thak khop mai chu ti line marina I chung te an line na tom em mai boka thi dana la lungoi thak lo berang chi kha lo ni bok nen eng po ni se case kal line ni kan police ten an chui chuak wat tur angai la thil dang alo mem ti phe chu kan hrelawarin thu vek ani ti kha kan han soi non len chu kan video min lo en tu te chung kan loma dam chuan nak tu ka kong zo na te po ron ti kan tu manga min lo ena min lo like share subscribe vek tur kan ngen chewa kan video ti lana tele kan tongkam kan thiam lo zia ten ria soi lo tu te po kan lo soi theya ti lan lo tu te po kan lo tilang theya khan mi lo ngai dama min lo hrethiam tur kan ngen thar le cheu ni in zawain tun tumatan chuan tu tok le phot ang hei ti hian kan sil reng pui kon lun la ya po ke in an la kala khan an la ka jela bungrupur motor lian pathum te so